Nula pakhat voitam mipa wanga rilruna le shom taka hun le ni chiara shingnun lodai ve nual to chuanin anutrapa ngei pot chhualovin mangai na halipui thuk taka chuan alo liru pui to a school bus chu ron langin achunga chuan zirlaina pangtam tak anom boka chuta Suzuki a chuanin nula pakhat a hming setokai chu aron bia setoka I chuan Suzuki a channa apek ma chuan an chuan bus chu sut nei ni om tak hian a nging dot maya ma se thil dang sut wanga bus chu lo che ni hau lovin zirlai pakhat thir sakora chuang mek chuan tlan pa hian lo tlo thin chu alo ni a setoka I chu tukver atang chuan dak chuak vatin anutrapa haruka ani ti chu awahmua haruka chuan kwal tumatan mun alak lai tak mai chuan a balance chu lo zavin tlak dal anti chutlan khumin athanglam oya chuan aliam thlangala among phewoi bak mu man ani talo zirlai dangte chuan mak anlo tilom em maya ma se setokai chu anutrapa nung changmoi lo takawang chuan zakhle in a khomu te chu atoi tak maya school an thlen nu chuan anutrapa chu a hawngal vak vakani ma se haruka ero chuanin an boina chu lo soi chunzom pe lovin ti di dang alo vorta de izoka an ma ni lo thlireng tu Suzuki lam chu pan phei ngalin afar nu hnai alo om to lo tur chuan awawa achan po Suzuki a chuan afar nu ni lo me chadang a mu fo thinani ti a hriat sawangani Suzuki a chuanin haruka chu hlau hlein dek po atingam velawa rang tak chuan a in thiar filim ngal bok anutrapa in ama bum tu ano kian sakawang chuan setokai chuanin a unaupa chuan engtiang fakawin nge a hmangayang ti in aril ru chu alo seng chunzoma setokai chu hmangai nalama chuan in hmang rengin ngaizawng dang nei le tum chuna hun le ni te a hmang le me ka ma se tuna tak chuan bialpa ala nei ri tat lo chu a boina lian berni tlangwal som pani te chu bem chin vekin an zinga tu te ma chuan setokai chu bial nuatan an lo du lova ma se tlangwal pakha chioki anen chuan anin tong ta hlo mai ani po chu ama setokai ang boka zeile hmangai na lana ve thei deuh mai chu ania a hmangai masaber takania chu ram hlataka tanga hlo kir le to in ani po chuan setokai chu aron bei seile tran to a ani mai ni lo an zirtir tu pakhat hokuto chu setoki zuna chuna wai ve bokani ani ero chu tenom khopa polai te zayang chi mishing kha ani ve thunga du than tur tam tak ahma chhop chu alo ni tak sia chuan setokai chuan ahma ina jin kong chuan par chuin avul lai thlengta ni mai hian asia lelama chuan haruka chuanin afarnu chu ahmangai ema an pani chuan in po bokin piang mun unaw ang tak chuan an om thina afarnu setokai chuan hmangai na dik muturin na satakin abei thina ni ti ashe sabok hemia wang tak hian haruka chuanin afarnu chu mi pathalo lakata hum tlatin a hauna em thina achan po mi pathalo tongta se afarnu chuan atwar phanga anat hlawani mundanga chuan setokai chu athian dang tenen hian lo leng chuakin chu mi chu chioki afarnu ve thung a hming chioki ania ani chuanin chioki a chuan athian nu setoki chu adu tak ni arin thu alo suya takane unapa kunumit chu po chuanin chioki rin ang thau chu alo nge vedan si ani thu a soi ve bok takane an nula hne na adu thu le mangai thu acha chuan asiat masak berna ani thu te soibokin mak ati thu te azep tela chioki po chuanin chioki chungchang chu alo pom ve hle bok a thian te soi hmanga tang chuan setokai po chuan ama chu chung tlangwal pani te chuanin an du ve tak niya aren na chu anei len tir hle a an han suang to chin vela a thian te pani chuanin chang tu ber om zia zanga a om vel chu an lo thli renga school lama chuan thil ti in setokai te thian ho chu an lo kal le meka anon romantic lutuk te chu alo suang to pa reng bok ma se chuti lai tak chuan ake chuan in chhuipal hlovin a hmalama chuan a kang dora chuta hokuto chuan in lo dong man lo mai zirlai dang hote chuan lo thli rengin an lo ho dur dura ma se an hun ton me ka chuan setokai ero chu azam chele thungani hokuto chuan in setokai apom na kut chu lo la da thamai lovin infirmary lam thleng chuna pom phei ta zela an classmate te hau mit chu an mani pahnia chau hian a futa thap mai
school te an ban fel hnuah chuan setokai chuan chia kian alo ngak reng ani ti chu awa hmua ma se chuti lai tak chuan Haruka kha ron langin aron be boy seka chia kia chu wal ler ti in aron kawa ma se chia kia chuan in setokai a hmai ani ti thu tim na le zana nei mi alo chuna puang chuaka setokai wang liao liawa ama lo betu nura dangdam takte a nar fi thlak thak thu te a soibok chia kia thu soite a shiat nuwa phei chuan setokai chuan Haruka chukal thuai thuai to se ati tak zeta Haruka ero chuan kal mai le tum lovin chia kia chu alapan hnai bel zela chuti lai tak mai chuan Chioki kha aron inrol wata a unaupa chia kia chuan setokai chu a hmang eve tak zet thu chu alo soya Chiaki po chuan lo tui ni ve zui bokin setokai po in ama wang liao liawa takane akal san jok thu chu ma ni in ring tok takhian lo soi ve bok ma se chu tia atong kam chuak ero chuan afarnu chu alo ti zak em thunga setokai chuan in lama a hole hnuwa chuan angai tu ana chu lo kom le mol to in ma ni chuan alo tei hle a chuta Haruka khanin Mipa ler tuk alo du ve wang chuan alo chei char bok annuwa chuan skula hokuto an apom chungchang vel chu azot le a ma se setokai chuan a aya kum upa te chuan amit an lak vak lo thule angai ven lo thu chuan lo chang ani an pani chuan in chei boin Haruka chuan in setokai don fo e lai chu sakin e ngal miela setokai po chuan Haruka don fo chu sak chu lak let ngei tumin thu thenga chuan alon sanga Haruka thilken lai chu ahan chu sakle ngalani chu wangin Haruka chuan in setokai chu khap mi alo hian mel khuya alama chuan kalphei zelin setokai po chu ahnung tolsel ahnuwa chuan do kan hian lo dangin amuta zuar maya chu vele Haruka chuan in setokai chu hnai mian kalchilin anin entawang mai chuti lai tak chuan takane chu ron thlengin setokai chuan anin leng tur chu in chunglama hian lu pui atum ngala ama ero chu takane chuan in chuan lam siamin na thona tur hmun lampan lewata ngaizawng thu in a changa alo kalchan po ati turjan ma setokai pel mu adu wang mai chawani thu ashil tel zau bokani takane chuan setokai nena chuan Haruka ne na han phane chawe in biak dun loka du wangin lavakal son ri lok mai tur hian ashila anni pani po hi antet lai tanga in komve to thawania ma se Haruka hi chuan takane hi chu angai na lo tak zet thungani kalpa chuan ti dun zelin takane chuan in Haruka an setokai inen chuan thisena inzom na anei mi alawani ti chu asiang ti mol chu hlau thonga ani na taka chuan setokai chu no sen ani lai tanga fa atana an lak wang chu ani chu Haruka pa chuan afa panena chu nalo shil to zog reng hi alonia takane chu aupa jok ni in ama thilo then dan chu alashia chian ma wangani anno pan lai hun te chu don kirin Haruka chuan in afarnu chu midang laka po a hau nai na chan thina chu wangin takane po in Haruka an setokai chu alo mangai vereng ani te asia chua phabok Haruka po chuan takane thil soite chu phaboi lavin apom veka afarnu tak anilawa chu wangin midang chan turahlan mai chu atum lavani takane chuan thudik shia setokai hena afarnu tak ani lawani ti thute ala soi cholo wang chun alom letling zoka a chan chu afarnu setokai chuan in chung khata nei lawani ti asiani chuan setokai po chuan anu trapa chu hun tha asiam sakve mai a hlawani setokai hne na afarnu tak ani lawani ti thute ala soi cholo wang chun alom letling hlea a chan chu asiani chuan setokai po in anu trapa chu hun tha asiam sakve mayang ti chu a hlawani thudik tak zoka chuan setokai nu le pa te po chuanin an fanu hnena thudik taka chu an graduate nu ashil shiat ve atana rem an lawrat lok sa vek to zoka Haruka pon apa thutluk na siam chu aza sak hle ani chumi awang chau chuan setokai laka ma alala lo mai chawani takane chuanin chau tak hian Haruka ten thudik an puan cha ma ngeya setokai thlem thluma sa thei zoka chuan challenge asiama zana chuan zanria alo eidon to in Haruka chuanin afarnu chu alo kawa ma se setokai chu alo lamuhil tui khop mai puan lum chu sin tirin ama du tu te hming tong waya alo soite chuan Haruka chu athik tir lea anni aya ama chu thangjok tur hian atong trai mol mai
setukai muna bula chuan zuk thu hnain zuk fo mai hi atuma ma se ashiat lavati chu thaber ashiat lawang chuan ama le ama chu a in thunun sham zokani atuka chuan hokoto an setukai chuan azir lai lam ni lo thil dang de alo ngai tu ani ti ashiat chuan zo na zotin English a thiam le thiam lo chu a en china chu hokoto chuan remchanga la in setuka ina ama a feeling anei en chin nan chuan man atumani ma se setukai chuan English alo ti thei vak lo awang chun atlata a chumi awang chuan tlai lama zanri an buat sei lai te po in a English thiam lo zia chu ngai tu akirena thole hak thina haruka hena chuan a unau dang te anglo taka engwanga ama chu fingwar lo big lutuk nge ani te chu azota phong maya chu haruka an thudik asoina tura tan hunrem chang kong chu aron hansakani haruka chuan an thupui chu thak dein summer festival chungchang chu asoi pui ta deya chuta setokai chuan message dong no len takani chu alawni festival kal puya in date puya hian aron soma festival hun chu aron thleng ta a mipa pani te chuan in setokai le haruka te pani chu shrine a hian an lo nga ka kunumit chu po chuan an ni chu aron zom ve bok ti chuan an panga in festival an hmana tur hmun lam chu an pan tlang ta a mipa pali te kianga chuan setokai chu akal ve naka ama ero chu ama chai tu pakhat chuanin anin date na hmun chu mipui an tam lutuk thu asoya haruka chu lo tong chuak ve fatin an festival man meka chu chungkwa man tur ani awanga afarnu chu mipadang telaka tha thlam ngam ani lo thu alo soi vat bok a khai khom na siamin an za setokai ne na len hau chu an pom tlang ta a tunge chua pui masabarang ti shiat nan rock paper scissors game an khel phota chiaki chu hun masaber achanga haruka chuan adot bokani chiaki chu setokai nen chuan kalkwal dunin an ti siama in fiamna enge mate chu ti kwalin an hlim dun hlebok anwa chuan chiaki chuan setokai hnena chuan ama a en dan le midang a en dana chuan dang lamna eng ma om big lo thu le chu asoya ani chuanin anula dang ngaizawng thin ten nula khel thiam takani ti an hre chuak hlawani chuan a chan chu a that vak don lo thu te asoi bok ma se setokai ne na anom dun chuan ama a om ami jadik tak chu a phor chuakin atilang thei bika anwa chuan haruka chuan setokai chu hun aman pui vele a anno pan laya setokai anti bolai te chu an soi duna ma se vane thak deuh mai hian haruka chuan aron zong hmule hlau zok hi alonia kata tang pheka chuan haruka chu setokai ta na om reng thinin aveng him reng thina setokai po chuan a unaupa chu khovela mi pa om zong zinga number 1 ani thua puang chuak bok haruka chuan setokai tan challenge siamin ama chhai tu te chu eng tiangin nge alo dongson thin tia chuan chawna siam ta an pani chuan infiamin anin chai renga anuam po an tidun hle haruka hun top chu a thleng ta a setokai chuan a unaupa hnena chuan lom thu asoya takania mutur chuan kal hi atum le ta a akal sandon chuan haruka chuan setokai laka akhun tha chu chan tamai ni hian a in chia akal liam ma chi chuan aule in setokai chu tan bodun puya hian a som ta top maya setokai chuan haruka chu afiam thu ni tura hian a lo ngaya akuta chuan vakai ngal thorin kalpui mai chu atuma ma se haruka chu chang lo chu la ding ngoi renga a mela chuan ati tak mel bok takania chu ron in rol thuain an kut in kaina chu aron pot chata setokai chu ama na alen pui ve chu ahun to thu aron soyani du than tur dang an nei lo wang chuan haruka po chuanin setokai chu mipadang laka chuna kaltir le tange nge a chutia kalpa anti ti na chuan takania chuanin festival chunga chuan engin fiam na nge alo ti to te chu azota setokai chuan in fiamna khel chiang zong deuh tho chu alo ti nual to thuashil chu chuanin takania lung chu ati hnur hle a setokai hnena chuan anuna la thleng ngai lo chu amma saber na turata na ti ve china chak thuashila athil soidan vel chuan setokai chu ti lai hle in a tron mai takania chu amma ema saberani ti te chu angai tu akira ama chu amma zonga alo thlak le du thin ania anin chu tianga tongka a cha chhuwa tak me wang chuan ham heina zam le tling hle bok shwaina chuan tong trai dunin takania chuanin setokai tong trai na chu alo ngai thlenga
an hun romantic taka a unaupa in alo ti boy thelo nan chuan a dilani chuta setokai atong trai zo nuwa chuan takania chuan remchanga lavatin setokai chu a fop ta ngala takani an alo fo thudawang chuan setokai po chu a thong ngang mai haruka chuan in shrine bula an kalaya takani le setokai te kudin kai dun real an kalai chu alo mua a thik ngang mai setokai chuan in a unaupa lampana stepa a chuk thlak don lai tak chuan a ke chu chhep sualin a tu sual don tamaya ma se vane thak tak mai hian haruka chuan in alo dang mana an pani chuan chuada chuan an tludun noka manmo takin damdoin lam chu an pan ngala vane thak deuh main haruka po chu ain so na lutuk lova damdoina po chuan rei om lovin in lampan chuan an hole tani setokai chu a unaupa in hliamna awang chuna in thiam lo hlea ma se haruka chuan in engma ani lo thule ma ani in thiam lo nan hmang lo turin atia ama anani pon setokai a him phot chuna lom jok thu ashirani chiaki chu damdoin lama chuna local via setokai nina chuan reilote afal abyak theilo tur chu azota zam takin setokai chuanin ama lo du tu ten an ngei vena an thlahel ve ani ti ashiat na chuan ati phur lea a soizom le ma chia chuan chiaki chuanin setokai chuan amma ni lo mi padang bula zok hun man adu ani ti chu aman thiama setokai chuan thupa choin in thiam lo takin chiaki nina chuan ngai dam adil chiaki ril no chulo chuakin chu hun chu asting na ril runat na lo ton ve masak ber na ani thu te chu setokai nina chu na shila ma se mangai na lepuya lo zong lut ve ta nge nia asiat na chuan alom na athen thu a soitel shambok ti chuan an pani chuan in thlain an tumram ve ve chu an pandun ta in lama chuan haruka chuan setokai him lo mel chu a hmuwa ani chuan chiaki thinlung hliama ril runat na athen na chuan mani in thiam no lian taka nei tir thu te alo shil ngala haruka chuan engwangin nge ti azota setokai ero chuan tuna chuan aril ruina adu taklam chu asia to wangani thua soya chu chuan haruka chu azam chiat tir hle takania chu athan jok wangani chu alo ringa setokai chu engma soilovina ngoi ta renga haruka chuan in setokai chungchanga thodik tak chu puan chu atum zuka ma se ala in pe thlot lo chu ai chuan chuan lam siamin in bol hun to thu asoi ta deya setokai chuan haruka chu a umzuya doctor khanin abana in hliam na hma chu ti hulo tur asia tir wang khan angai tua setokai chuan haruka hnena chuan pui angai le ngai lo chu awazot ma se haruka ero chuan in nuam lo alo ti mel le thunga ma se setokai chu in hertumakal mai atum chuan chuata sabon lo om chu rap pialin bol thenga chuan atlut bor maya chutia in nai taka anom dun renglai chuan haruka chuan setokai la ka aril put mang dik tak chu aron lang chuak le a an pan in shuk puan chuan an shufai ngal vata haruka chuan setokai chu anung lama tangko in ama chu kalsan lo tur hian angena ma se chu ti lai tak mai chuan apa lo ho thom chu sia in anin thla ngal vata setokai po chuan apin dan chung lama lu na rem changa lo la in a in thiar film ngal vatani mutura anin tin tu amek lai chuan ama le ama chu in be in takania chu athang jok turani ti in asoi mol mola ma se haruka ne na anom dun awang ero chuan aril ru chu ain swal boy ru na sang reng hle bok engwanga au pa khan khatiang thil kha soi ta mai nge ani ang ti te chu angai tu kira chung khat lo ni lo se chuan au pa ama ngai saka atha wang hautlat thin tu chu athan ngei aring bokani school kalni chu lo her chuak le to in kunumit su le setokai te pani chu an local dun meka chuti lai tak chuan takani chu sport karnal tak hianon kalin setokai omna pia loka chuan aron dinga setokai churon shoi atumani heti lai hian haruka po hi school an labang holawa setokai nera chuan anno pan laia anin fiam le cheichin lai te chu an suya atra chang phei chuan setokai chu adom ati thei zia te ashil bokani ani chu amai masaber ni in angaya ma se athin lung chung ero chuan ma se athin lung chung ero chu ake chemek si takania na aduang che hian setokai po hian alo du ve thawa chuta takania chuan in akut chu da kangin setokai ku chu avon saka haruka kha ron nang chunjom le zat bokin takani an setokai kut ache lai tak alani zui boxi ma se boina dang siam lovin haruka chuan in takani hnena chuan afar nuril ru chuti na sakhau lo tur hian a chiloka setokai po chu aunau pa in anin karapom ta ni ti asia chuna lom hlea abial pa ne an chu ama chuan haruka hnena chuan lom thu ashil nge bokani
atopa chuan setukai chu angai zong masaber turnen chuan in date in an leng kuala an ti lai chuan setukai chuan an no pan lai khan engwanga ama kha hnol nge ani chu azota ma se takane chuan midang du anei ani ti asiat wangani thuina chang setukai chuan lo chang le tin ani lo thu le khati lai khan ama takane chau chu ami padu om chunani thu asil ve wata an thu soi lai chu ti topin ti dang an vorta de ani tlai lam alo ni chuan haruka chuan an no pan hun lai te chu lo don kirin alo ngui ruaya setukai chuanin ano pan lai khanin haruka hnena chuan an lo puitlin huna pasalatan anei tur thualo shil lok to hi alo nia ma se haruka chuanin afarnu hnena chuan unaw an ni awanga an nei chu arem don lo thu asuya a unaw pa thu soi chuanin aril ru chu atina hleya a chan chu a unaw pa thazar noya chuan himria wa ain sia thin wangani haruka chuan tiamin afarnu setukai chu engtik lai mei po aven him tat don thu chu asila chutian nun hlui liam to te chui ki lai chuan setukai po chu aron hove ta haruka chu ron biak atum ma se haruka chuan alo be mi alawa akal sun ngal de ani zingkara po chuan ma taka thavin tuk thran po haruka chuan ei lawa setukai chuan angai tu hlebok school khen chuan haruka le chioki te pani hlim mel taka alo om dur mu chuan thik ema classroom chung anom lai chuan setukai chuan chioki hnena chuan a unaupa chu adu le du lawa zota chioki po chuan lo changin a unaupa haruka chu a mel du viau thu in lo chang sam eta ma se anin biak tak zela chuan in ngai zona lam hoya in common lo ti chu sia in setukai chu aril ru a thoveng de huaya ma se engwanga a unaupa le me chadang in kom chu thik vengot nge ani chan chu ain she thiam lo hle thungani hun le ni ti an liama setukai chuanin a unaupa nin an hlim dun lai le in po taka hun an man thin lai te chu angai tu a thina in lei china tharasiam chuanin ama chu athak dang lam tamayam ni ti ate chuan aril ru a buai hle ani ni kha chu takania chuan setukai ti lom nan chuan restaurant changkang taka hiana chol puya ama ero chu setukai chuanin thilman to tak ei chuanin hlimna ape haulawani ti te chu angai tu a pha a unaupa in ei tur asiam saklai te chu angai tu akira ma se chu tiang hun liam to chu ngai tu areng du lovin a in thing hara tuna abial pa nilai mek takania laka in sorbing chu adu ve tak zet tu ani zan lama chuan ani ngai zona ti chian nan hun nom tak chu man dun ve ngei antuma ma se setukai chu in ngai tu harin ala in peilo thu chu asuya takania po in setukai mi zia chu loman thiamin nilenga akianga aum chung po ama anga isak reng lawa wangte chuan zo na azota chu aunaupa haruka ain anga ain theingai don le don lawa chuan ani chuta takania chuan in chui chunzom le in haruka laka chuan setukai po chuan feeling anei ve nge ni ti asia thu te asoi chuak buka setukai chuan in pen nan haruka nen chuan unau mai an ni thualo suya engtiang po in haruka nen chuan lo om dun se in ngai zona lam hoi eng ma om lo thu asoi bok ni ma sila takania chuan in thisena inzom na nei mi lovin ni ti hi lo shetala engtin nge niang tia zona siam chuan setukai heroin a hel chara takania chuan zona zo belin arin hlelna chu azwal zel mai boxia du than tur nei lo nia in sheto in takania chuan setukai hnena chuan ama setukai chu haruka te chung kwa an falak mai ani thu chu ashilta a thusia chuan setukai chu thong hlei in traphlom hlom chung chuan anin lam chu apan ding ngala a unaupa haruka hnena chuan takania an asoi zong te chu thudik takan ni le ni lo chu azota haruka chuan hanchan meidan dur po sha thiam lo hle mai ma se setukai hnena chuan asiat na alarai vak bik lo thuina chang taringota anu le pa te chuanin a graduate nu ashil tur anti thua soibok ama chu an chung kolkata anin sangai haulo thu chu azeptel boka haruka chuanin thesena inzom na nei mi lo po ni ma sila an chung kwa chuan dang lam na eng ma om don lo thu asoi bokani an pani chuan meilum chu ain an thuduna tuna chuan setukai po chu ziave ta deuh hlek bokin haruka hnena chuan afarnu tak po nilawa khatianga alo ngai saka adwat em thina wangte chuan aunau pa chunga ngei chuan alom thar le ta ema ma se thil kaldan pa ngai chu angai renga kaltir chu adu to lo bokani ni aliama hokuto po in zirtir tu atanga training anei chu azo felta tuna chuan setukai po chu azir lai ani to lo bok chu wangin setukai hnena chuan ama an in kop chu arem le rem lo azota ama ero chu setukai chuanin hokoto ana ahmai na alan chhuatir dan chu asia thiam lo thu asoya
hokuto chuanin anin kara chuan zirtir tu le zirlai ni na aum to lo wang chuan anin kop chu arim lo na eng ma aum to lo thua soi bok chuta athu soi tang chuan setokai chu har chuak zukin haruka ne na anin kar chu unau ani to lovani si chuan an pani chuan anin kop thei nge ni ti chu a hret chuak ta a manmo takatlan ngalin kunumit suwa thir sakor chu a ho saka amita apurna lang chuak chu kunumit chu po chuan lo muthiamin huai sen na nei pha ve bok Chioki laka aril ruput mangte chu alan chuatir ve ngam to a setokai chuan haruka mutur chuan bek in lam chu apan ding ngala amero chu haruka chuanin takane hne na thil alo soilai chu a han mua an thu soi chu engwanga setokai laka thudik chu an chung komi po nilavina alo soi chuak ve ngut nge ni chu azota angai sakna tele aven hin na thin te po chu alaka amangai na alan chuatir du wang chau mai ni thua soi bok chuta takane chuan setokai chu alo omreng ani ti sia in akau chuaka takane chuanin haruka nen anin mudon ani ti chu setokai hnina chuan a shilok sa vek to hi alo nia takane chuanin amma sajok na atan setokai chu a then ve ta a haruka hnina chuan a hmangai setokai chu tinalo turin a shilve thung mi pahni in hmangai te a soirem theita ka wang chuan takane chu kalpa hian nui saka ani pani chau chu anomta haruka chuan setokai in adulet ve thei ma chu alo nga don thu asuya ma se setokai chuan amma haruka chu alo hmangai dei to jok thu asoi chuan haruka chuan makpo atilet ling hlea haruka chuanin kha chu unau kan ni awang chawani kha ti a chei chuan setokai chuanin unau in hmangai na pi alama a hmangai thu chu asoya ma se haruka chuan oi mei chu har alati shi hleni setokai po chuanin atira chuan aril ruput mang chu asia thiam bik lo thu te asoya ma se tuna chuan a hmangaya chuan a chian to thule haruka chu unau pa ang nilawa abial pa anga a hmangai thu chu asoi chuak ta a aril ruput mang dik takte haruka an asia nuwa chuan setokai chu choi ka ngen an lomin an hlim dun le a ti chuan anin hmangai na chin chian an amma saber na ni turin anin fop vong vong ani ni reilo te nuwa chuan anu te lo jin po chu ho in anu le pa ta hna chuan an pani in lei chi na chu an puang chuak ta a anin po thin zia te an lo chia to miwa wangin anu chuan in alo pom sak maya ma se pa ber ero chuan aril ru so son mei chu ala tumri lo ni in alanga eng po chu lo ni ta se haruka le setokai te chu in ngaizawng tak tak an lo ni ve ta a anin hmangai na te chu takin an lan chhuatir ve thei to bukani